taka live manga pwisa hlawh dan hmasa berah chuan tah hian in lut anga earning tax ah hian in lut leh ang chuan tah hian beans a hmatah ke chu $9 ka spin chhuah to awangin a hmasa ber tur chu tah hian beans singriat spin chhuah tur a lo awm anga hemi spin chhuak thei tur hian spin hlawh thei tur hian tah hian mi invite a ngai a kan invite 10 face authentication an lo tih khan tah hian collect turin a lo awm dawn ani face authentication an tih lo chuanin collect turin a awm thei dawn chuang lo an tih nge ngei kha a ngai a hmeichhia invite in spin hnih kan dawnga mipa invite in spin khat chuan hmasa berah chuan tah hian beans singriat a awm dawn kan tih kha chuan kami kha in spin chhuah hunah in cash out anga congratulation tih a rawn inziak anga chumi a rawn inziak hma lo chu a cash out thei lo a tunah kan spin chin anga tian beans kan tawng zel dawn ani ke chu dollar za spin chhuak a ngai tawh a hemi spin bakah hian live hmangin beans kan hlawh leh thei a tah hian go live ah hian kan lut anga mipa chu level 5 a ngaih awangin hmeichhe tan a awlsam bik a hmeichhe tan chuan withdraw hi kan en ang ka withdraw tawh na proof thlap ania tah hian hei dollar som hnih ka draw na ania hei hi dollar som hnih draw na ania chuan hei hi dollar som nga ka draw na ania fee tlem in kat ve thin a description ah link ka dah a hemi hmang hian in lut anga apps in download anga kha khani mai a tih dan proof hlap a